Chibai ule, Maingi Ralte channel ah ka lo lawm vek a cheu. He channel ah hian thutawng inawm tak tak te ngaihthlak theih tur a chhawp chhuah thin a ni a. I ngainat zawng a nih chuan khawngaih channel min lo tlawh sak zel tur leh min lo subscribe sak ve turin ka rawn sawm che a ni. Zaina thawnthu ka rawn dah thar tur hi Mizo thawnthu ngaihnawm tak a ni a, a tir atanga tawp thleng a min lo ngaihthlak sak theuh turin ka rawn sawm bawk cheu ni e. Boboyi ziaktu Lalmei thenkhatna ka biang a ri thlawp a, ka dawm vawng vawng. Ka pa en ran chungin, Aw le, he in atang hian ka chhuak ang a, ka dam chhungin ka chhungte in ni tawh lo bawk ang ka ti chuai raih a. Engmah pawh la lo chuan ka chhuak a, kan kut zawl atang chuan kan in lam chu ka thlir let a, tunah chuan he in atang hian ka chhuak tawh a, ka kir leh tawh ngai lovang. Ka chhungte pawh ka chhungte an ni tawh ngai dawn lo. Beidawng ru em em in pan tur lam pawh hre lo chuan ka kal ve mawp mawp a, ka rilru ka kawm pah bawk. Ka thil tawn mek hi mumang ni se, ka mumang atang chuan harh chhuak daih mai la ka ti. Ka ke kham zia ka hre chhuak zawk a, ka hawi chhuah chuan khua lo thim der tawh. Ka rilru ka lo seng nasat luat ah khawchin pawh ka lo ngaihven lo ha lo nia. Khawnge ka kal ang? Vawiin hian engmah ka la ei lo bawk nen ka ril pawh a ṭam tawh viau mai. Kawng sirah chuan ka ṭhu hnawk a, a va beidawn thlak teh lul em. Chhungte belh tur lah ka nei bawk si lo, thian lah ka nei chuang der bawk si lo. Ka awmna piah deuh a waiting shed ah chuan ka phei a, khua thim tawh bawk si nen hmeichhe tan chuan khawlaia mahni chauh a awm chu a thlamuan thlak tawh loh hle a ni. Tih theih nei ta lo chu ka rilru han a zual a, kei hi engvanga piang ve nge maw ka nih le? Pathian hian engvangin nge khawvel hi min hmuh tir ve? Ka nu leh pa te fa dik tak ka ni ve lo vem ni? Unau pahnih chauh kan ni a, ka u theih tawp a an duat laiin keiin an ngaihsakna te hlawhchhuah tumin theih tawp ka chhuah reng a ngai a, chuti chung pawhin an tan engmah ka ni ve chuang lo. Thil tha tinreng a an vur laiin kei chu a bang changtu mai ka ni a, ka vui thu chhe te pawh ka sawi ve a nih chuan engkim hi ka thiam loh leh ka tih dik loh a ni leh thin. Inchhunga che tu ber ka ni a, tul zawng zawng ka tih pawhin ka nu leh pa tan chuan ka tling zo ngai chuang lo. Ka nu leh pa te hmangaih nih ve ka chak avangin engkimah a tha ber nih ka tum a, inchhungah tih tur zawng zawng ka ti a. Ka zirlaiah ni se a tha ber dinhmun ka chelh awl lo bawk. Ka nungchang pawh a tha hle a, eng sual mah tih chhin ka tum ngai lo. Mahse chuti chungin an buaipui ber chu ka u ni reng tho. Engtik lai pawhin ka u hi an tan chuan a hmasa ber zel a. In ka chhuahsanna chhan pawh kha a ni reng bawk. Ka u nen hian kum khat chauh a inthlau kan ni a, college lut ve tawh tur ka nih avangin ka nu leh pa ten Mi pahnih college kalna tur kan nei lo, kan chawm zo tawh lo. Nangin in lamah a tul tul thawk tawh mai rawh min ti a. Kha hun chhung zawnga ka lungawi loh thinna zawng zawng nen ka puak chhuak ve ta kha a nia. In hmuh chhuah a hnekin awm ho a rem tawh lo a nih hi min tihsak zawk a. Chuvang chuan ka dam chhung zawnga ka nu ka pa ka u ti leh tawh ngai lo turin in ka chhuahsan ta a ni. Ka pum a rawn ri rawk rawk a, hei tur lah ka nei der si lo. Ka hak lai nen chauh ka chhuak a, engmah dang ka nei lo. Zan a rei deuh hnuah phei chuan a reh hle a, rannung hram ri a ring tulh tulh a, ka hlau tual tual. Mahni inkhawngaih vangin ka mittui a rawn tla zung zung a, tumah chhungte han belh ngam tur ka nei si lo. Ka school kal chhung zawng pawh khan mal tla thin ka ni a, thian tih tur ka nei miah lo bawk. Vote tiin ka inkuangkuah a, ka thu tum kak bawk. Ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh reng a, tawngtai loh chu tih theih nei hek lo ile. Hetiang em em a, thinlung leh tih tak zeta Pathian biak khi ka la nei ngai lo. Ka beidawng ve em a, tawngtai loh chu tih theih a awm si lova, ka tawngtai mawlh mawlh reng a ni ber. Engtik laiin nge ka lo muthilh ka hre lo. Ni chhuakin mi rawn chhunna avang chuan ka harh a, a la hma viau pawh ka ring. Ka ril ṭam zia chu ka hre leh hmasa ber a, nimin aṭanga engmah ei lo ka nih avangin ka chau a, ka zawi em em a. Ei tur chhe te pawh ka mamawh tawh hle tih ka hriat avangin peih leh peih lo chuan zing lam bazar thu ho thutna lam chu ka pan rawi a, a hla lo bawk nen ka thleng phei vat a. Chawhmeh zuar lo thu hmasa ber awmna chu ka thleng phei ṭawk a, ka bawk nghal thlawp a, enge thleng ka hre zui ta lo. Ka harh leh chuan damdawi in khumah ka lo mu a, Nupa ni awm tak mai hian nui ver verin ka mutna lam chu an rawn pan a. Kum 50 leh 60 inkar chho bawr vel an ni ang. Ka bul an rawn thlen chuan nu zawk chuan, Mami, i lo harh tawh maw? tiin a nui var var a. A hmel chu hmuh nuam ka van ti tak em. Ka ngainat zawng tak a ni nghal tawp mai. Ka lu chu ka lo bu nghat a, mipa zawk chuan, I taksa a chak tawk lo avangin nikhaw hre lovin i awm a, tihian damdawi in lam kan panpui ta che nih hi. I chhungte, i duh chuan i ko thei ania aw, a lo ti a. Ka ngawi deuh vang vang a, ka chhang tawh dawn lo emaw an ti maithei. Hre em em in, Ka pu, chhungte ka nei hleinem ka ti chuai raih a. An in en zawk a, mak ti hmel an pu a. Nu zawk bawk chuan, Chhungte i neih loh chuan khawiah nge i awm a, khawlaiah i riak em ni? a ti a. Ka lu ka bu leh nghat ringawt. An inmelh leh zauh zauh thin a, mipa zawk chuan, Tihian lo awm lawk rawh aw, lo kalsawn lo la, ka no let leh thuai ang, a ti a. A nupui ni awm tak nen chuan an inzui chhuak ta daih. Rei vak lo hnuah chuan ka lam pan chuan an lo phei dun leh a, mipa zawk chuan, Mami, i hming min han hrilh teh, nui var var hian a rawn ti a. Mipa zawk pawh hi nel awm ka ti. Lal Duhsaki ka nia, Duhsak min ti mai thin tih chuan ka chhang a. Duhsak, chhungte ka nei lo i ti mai si a, i chanchin te chiang zawkin min hrilh thei angem a ti leh chu ka ngawi leh deuh vang vang a. Hmel hriat loh hnena ka chanchin hrilh vek mai chu nuam ka tih chiah loh avangin ka melh tawn deuh zak zak reng a. Hmeichhia zawk chuan, Bawihi, hlauthawng miah suh, min hrilh vek thei ania, mi hlauhawm kan ni lo. Kan han zawh kher chhan che chu keini nupa hi fa nei thei lo kan ni a, fa kan awt ve em em bawk a. Kan hna vangin thingtlang lama khawsa kan ni a, chawlh hmanga haw tum kan nih hi. Tikhan kawngah khan kan in lama hawn tur chawhmeh te kan han enkual laiin kan chawhmeh leina ah tak mai khan i rawn tlu lut rawk rawk mai si a, keinin motor kan lo nei remchang bawk a, damdawi in lam kan panpui ta che nih hi. Nang in chhungte ka nei lo i ti si a, kan bulah i awm duh phawt chuan min zui thei ang, a lo ti ta mai a. A pasal pawh chuan pawmpui tih hriat takin a lu lo bu ve nghat nghat a. Ka inngaihtuah a, mi tha nge an nih anga mi tha lo engmah ka hre lo va, anni pawhin eng ang mi nge ka nih an hre dawn lo. Min sawm chu mak ka ti em em a. Zui ta ngawt ila, tun aia ka nun hreawmna tur zawk ka pan a ni thei angem? Mahse ti pawh hian belh tur ka nei chuang lo a, risk lak ve tawp mai chi nge ni? Inngaihtuah thui vak duh lo chuan a nih nih kan ni tawng a ni mai tih rilru puin zui ve tawp mai chu ka thlang ta a. Anmahni chu enin, Awle, ka zui ang che u ka ti a, an lawm hmel em em mai a, an nui deuh var var a. Tunah chuan fanu kan nei ta e. Ka rin loh tak hian an ti mai a, an hlim tih chu an hmel a lang chhuak thei a. Tikhan lo mu la, i nu hian a lo awmpui che anga bil vel ka va pe fel ange tiin mipa zawk chu tho chhuak a, hmeichhia zawk chu ka bulah rawn thu in, Duhsak, vawiin ni atang chuan ka fanu i ni tawh anga, nang pawn nu leh pa tak tak anga min en turin ka duh che a, kan tawng che hi kan lawm em em ania a ti a. Rei vak lo hnuah chuan a pasal chu rawn let in, Haw u le, kan kal thei tawh e, a rawn ti a. Nu zawk chuan min lo kai tho thuai bawk. An motor lam chu kan pan a, kan tlan chhuah zui nghal chu ni mai. Mipa zawk chuan, Duhsak, i chanchin te chu min hrilh ve ta che. Tunah chuan chhungkua kan ni tawh a, kan inhriat chian te a ngai a nia, a ti a. Kei pawhin pawi ka ti tawh lem lo a, An tan pawh chin hriat loh inhrai haw ngawt kha thil nuam a ni dawn lo tih ka hriat vang a nia. Engkim ka hrilh ta vek a, anni nupa chuan Pathianin kan tana a ruat che a nih ngei ka ring. Keini fa nei thei lo kan ni a, kan tan hian i nu leh pa hmangin Pathian min pek i ni ngei ang, an ti a. Ka thil sawi te rinhlelhna reng reng an nei lova, an hlim hmel em em mai a, mak ka ti lutuk. Sawi duh ka neih ve vangin han sawi mai ka tum a. Ka nu, ka pa tiin ka ko ang nge? Ka pi ka pu ka ti zawk ang ka hre lo va. Nu, pa han tih nghal ngawt chu ka zak deuh bawk si. Zawi deuh hlek hian ka pu kan ti a. Nui deuh huk pah hian i nu leh i pa kan ni tawh lawm. Nu tih leh pa tiin min ko la. Mi hran enin min en tawh lo bawk turin kan duh che nia a ti dam thluam a. Pa kan ti tha ve leh mai a, a lo eih thuai. In fa ka nih dawn chuan ka hming hi thlak ka duh a, min thlak sak thei angem? Inthlahrung ru ve deuh hlek chuan ka ti a. Nu zawk chuan mak ti hmel deuhin min rawn melh a, Engati nge ni? a ti a. Aah, tunah chuan in fa ka ni tawh a, ka nu leh pa chu min hringtu mah ni se, nu leh pa mawhphurhna ka chungah an hlen zo ngai lo va, ka nu leh pa angin ka ngai thei thlawt lo. Tunah chuan nangni hi ka nu leh pa in ni tawh a, engkim hi a thar vek a tih that ka duh ni ka ti a, pa zawk chuan teh reng e a, Aizawl kan thlen ve leh kan thlak dawn nia a ti mai a. Ka nu pawh chuan, Ka fanu a nih avangin a hming chu keiman ka phuah ang, phur takin a ti a, an pa zawkin, A nih chuan kan koh duatna tur keiin ka phuah ve thung ang, a lo ti ve bawk. Hetianga keimah vanga hlim leh min ngaihlu ve tu ka neih vawikhatna a nih avangin ka hnuk te ulh lek lek mai a. Ka nu chuan, Kan beiseina leh kan tawngtaina te min chhang dawn lo emaw kan tih hnua kan chungah khawngaihna lantir a, kan duhthusam min tihhlawhtlin sak avangin khawngaih sangi ni sela, kan dilna te chhan a nih avangin Eliana ni bawk sela, a hmingah Eliana khawngaih sangi tih ka phuah e a ti a, ka pa chuan ka nupui nge nge i ngaihtuah chhuak tha khawp mai hlim tak hian a ti a, nupa inngeih tak an ni tih hriat reng mai. Eliana khawngaihsangi tiin i nu in a phuahsak tawh bawk che a, keiin kan koh duatna tur che in Boboyi tih ka phuahsak ve ang che a ti ve bawk. Nu leh pa hmangaihna te, ngaihsakna te ka lo beisei ve thin kha an hnen atanga ka dawn ve theih ngei tawh ka beisei a. Ka nu leh pa hmel ka en chuan ka lawm tak zet a, thil thleng rang em em, a tawng lo tu tana awihawm loh khawp ni mah se Ka tan chuan hei bak duhthlan tur awm chuang lo va, ka nun thar hman tur chu ka phur ve tak zet a, kawng tluan chuan kan titi ho mawlh mawlh a, ka taksa chak vak loh vang nge ka lo muthilh san ta daih. Ka harh leh chuan ka men rualin ui bauh ri ka hre ruai ruai a, ka thu ngil a, ka hma lamah chuan in mawi deuh mai hi lo ding a, kawt zawn nawm hmel deuh a nei bawk. Thim thet thet a nih tawh avangin duh ang tawkin ka hmu chiang thei lo va, ui bauhna lam ka hawi chuan ka nu chuan a lo zu theuh heuh a, Bengchheng tawh suh, a u a muhil a nia, u thar i nei tawh dawn a, motor ah a muhil mek a, i bengchhen chuan a harh mai dawn asin a lo ti a. Kawngkhar chu ka hawng a, motor atang chuan ka chhuk a, ka nu chuan min lo pan vat a, a hnungah ui chuan a rawn zui bawk. Bawbawih, i lo harh tawh maw? Kan thleng der tawh mai sin. I mutui si a, kan kai tho duh lo che nih kha, a lo ti zung zung a. Ui chuan min lo bawh buai ve chung chung a. Hei hi i u thar tur chu nih hi aw, a ti a, ka lam rawn hawiin, Kan ui hi kan fa enkawl ve tawp a, Ngura nih hi, a ti a. Ui hminga Ngura han tih tawp mai chu awm ang lo ka ti deuh a, ka nuih suk a, ka nu chuan, A hming mak i ti deuh em ni? Mi pawh hian an nuih fo asin. Amah hi ui lian chi leh hmel rum hlauhawm tak a ni bawk nen hian Ngura kan ti mai thin hi an nuih zat fo thin a. A tir chuan Ngura kan ti bik lo, hming dang kan phuah sak ve a. I pa nau fapa hian Ngura ti tlat pek a, kan ko hlen ta daih a nih hi a ti a, a nui hawk hawk a. Inchhung lamah min luhpui ta nghal bawk. Ni khat pumhlum pawh kan la inhre lo chungin an fel em vang aniang. Rei tak ka lo hriat tawh ang maiin ka thla muang a, an bulah hian him em emin ka inhre bawk. Dawhkanah chaw ei siam fel sa thlap a lo awm a, ka pa chu pindan lam atang chuan a rawn chhuak a, Chaw ei ang u hmiang a rawn ti phei pah a. An in pawh chu lian leh ropui tak a ni. Hmuhnawm ka ti bawk a, ka hawi deuh hu huin ka ring. Ka nu chuan. Lo kal rawh le, kut i va sil ang le ti a, kut kan sil hnuin chaw kan kil nghal a, an tawng duh dun bawk a, keipawh ka tlangnel zual sawt mai. Chaw kan ei kham a, tihfelpui ka tum chuan ka pa zawkin, Bawbawih, tihpui a ngai lo a nia, i taksa a chak loh em kha, chawlh hahdam i mamawh zawk, kha i pipui i awm alawm a lo ti a, pipui chu a nawmpui nu ni awm tak a ni. Ka nu ang rual tur vel a ni a. Mahse, Pipuii an ti daih. Ka nu chuan pindan tur te min kawh hmuh a, a zau tha hem hem khawp mai. Ka chenna thin nen chuan lei leh van ang hial a ni awm e. Thawmhnaw engmah ka neih lo vangin ka nu chuan ama kawr ni awm tak hi min pe a. Hei hi ha phawt la, naktukah i thawmhnaw tur te enin kan bazar dun dawn nia ti a, ka inthlahrung bawk si. Aih tih theih ni bawk si lo chu zawi te fiah lo deuhin a ngai lo asin ka ti a. Min nuih var var reng mai. Ka pa in, Ni e, naktuk chawhma lamah hming thlak turin kan kal ang a, kan tih zuah i nu nen in bazar ang a, zan lamah chhungte inhmelhriat tirna hun kan nei dawn nia. Nu i, Bawbawi kha hmu tir tawh rawh, a taksa a la chak that loh em kha a lo ti nghal zung zung a. Ka nuin ka room ah min thlah thlap a, I room te hi i duh dan thlapin kan chei tha vek dawn nia, saw bathroom aw duh leh i inbual hmasa dawn nia tia min chhuahsan ta a. Khumah chuan ka bawk vang vang a, ka chunga thil thleng te hi mak ka ti a, enge ka hma hunah hian lo la thleng zel ang le. Ka mut a rawn chhuah deuh tan avangin bathroom lamah inbual turin ka lut a, ka inbual zawh meuh chuan ka bal viau tawh nge ni ka zang huai hian ka inhria. Ka mu a, ka rilru ka kawm pah melh melh a, hriat loh karin ka lo muhil ta daih. Ka harh chuan ka thu chhuak hlawl a, mak ka ti thar leh thut a. Ka hawi kual a, sana ka zawng a, dar engzah nge tih ka hre duh. Tuk khatna atanga thawh tlai nghal chu ka duh miah lo. Ka chauh deuh avang khan ka lo mutui nasa mai si a, sana ka hmuh chuan dar kua lo pel daih tawh a. Khai a leh ti chungin chapal ka bun a, kawngkhar chu ka hawng a, ka bih dek dek a, an lo reh deuh thap. Zak ru deuh takin ka chhuak a, ka nu chuan, Bawbawi, i lo tho tawh ni maw? La mu mai mai ta che, i chauh dawn tehlul nen. He lamah lo phei la. Pi Pui, Bawbawi thingpui tur kha han siam phawt teh, a ril pawh ṭam tawh ang, a lo ti zung zung a. A tir a la nih vang nge kan inhmasa nena khaikhin chuan danglam tak a ni. Khatah kha chuan awmpui ang maiin engkim titu ka ni a, hetah chuan Lal fanu ang mai ka ni thung si a. Pipui chuan thingpui tui hmel tak chu min lo pe a, ka nuin, Haw teh, i pa bulah sawn va thut teh ang, a ti a, veranda lamah chuan kan inzui chhuak a, ka pa chuan min lo nuih var var a. Nangni nufa chu helamah rawn thu ru a lo ti zung zung a, an bula ka awm ta mai hi an ni nge lawm anga keimah zawk pawh ka hrethiam lo ve. Bawbawih, zirlai lam te hi enge i dinhmun leh enge tih duh te i nei em? Han sawi ta che a tih zawm a. Pawl 12 thleng chu ka kal a, college ka zawm ve kum tur a nia, lehkha zir kawngah chuan ka thiam thei ve pangai e tiin ka lo chhang vat a, ka nu zawk chuan Zir duh bik te i nei em? Nge college kal zawm chu i duh a lo ti vat a. Ka inthlahrun rualin ka lawm tak zet a. College kal chu ka duh deuh va tiin ka chhang a, ka pa in a buaithlak dawn khawp mai. Keini hi kan hnathawhna lamah let leh tur kan ni si a, khawpui lamah hian zir thei zawk la chu ka duh khawp mai che a. Amaherawh chu kan fanu i nih angin kan kiang a awm thei la kan ti bawk si a, engtin nge maw kan han ti ang le a ti dap dap a, kei chuan Thingtlang a zir pawh pawi ka ti hleinem, college a awm phawt te chuan ka lo ti ve vat a. Khawilai hmunah pawh zir ila kei chuan pawi ka ti lo vek, zir thei a min siam tur hi ka lawm tak zet tawh. Ka nu chuan, A nih chuan khi lamah zir ta mai che, keini pawh kan pension tep tawh a, he lamah kan awm ngheh hunah thil dang te i zir zawm zel thei tho alawm a lo ti ve bawk a. Mak hi ka la ti reng mai. Mahni mai kha chuan rilru beidawng takin ka awm a, tunah ve thung, khawvela nu leh pa tha ber an tih mai turte fanu ka ni leh daih si a. An thinlung zawng zawngin min hmangaih nghal mai niin ka la hre cheu bawk a. Mahse ka hre dik dawn em tih chu hma hun erawh ka sawi thei lo. Pipui chuan, Chaw ei ka peih dawn nia aw a rawn ti lauh lauh a. Ka pa in, Haw u, i va ei teh ang u. Vawiin lamah tih tur kan ngah si a. Bawbawi hming thlakna tur lam pawh ka be lawk vek tawh e a tih hnuah dawhkan lam chu kan pan ta hlawm a. Chaw te kan ei kham hnu chuan ka nu in hak tur te min rawn pe in kan insiam fel hnuah kan kalna tur lam chu kan pan nghal a. Office lian tak hmaah hian kan ding a. Kan va luh chuan ka pa te nen an inhmelhriat tha tih hriat reng rengin a thawktute chuan an lo be zung zung a. Kan tih duh leh kan harsatna ka pan a lo hrilh ve zung zung bawk. Lehkha min rawn pe in ka pa chuan a fill up a, a thawktute chuan ni danga lam tur kan ti thin a, nangni in ni bawk a, lo nghak lawk ula, kan pe chhuak nghal dawn cheu nia an ti ta hlauh mai a, a tha ka ti khawp mai. Pawn lamah chuan kan lo nghak a, ka nu nen kan lo titi ve mawlh mawlh a, nufa tak tak hi kan ang nghal ka ti khawp mai a, ka lawm tak zet a. Min ngaihsak a, min hmangaih ve tu nu leh pa chu ka nei ve ta in ka hria a. Pathianin ka rin loh lam daihin ka tawngtaina a chhang niin ka hria. Ka pa chuan lehkha rawn keng chhuah va va in, Han en ve teh u tiin min rawn pe a, ka nui min lo bihpui ve nghal thuai. Kan chhiar chuan. Hming, Eliana Khawngaihsangi, Pa hming, Lalhmingliana, Nu hming, Lalmuanpui tih chu lo inziak kuau a. Nun thar tak takin ka nung ve thei dawn ta. Nun tha tak ka neih theih nan theihtawp pawh ka chhuah ngei ang. Ka nu chuan min lo kaiin, Ti hi chuan tuman min chhuhsak thei tawh lovang che, hlim takin a ti a. Ka pa chuan bazar lamah min thlahin, Zanin chu chhungkaw inhmelchhiat tirna chu kan nei duh ngei em tiin ka nu chu rawn a. Naktuk tlai lamah ni zawk sela, a fuh ka va ring zawk ve mawle, vawiin chu bazar kan tum nasa mai si a, a lo ti ve a. Ka nu nen chuan bazar lamah chuan kan kal a, ka pa erawhin min hawsan ta rih. Ka nu chuan mawi a tih leh ka inhmeh tur a rin apiang chu a pek tir zel a, a to hlawm mai bawk si nen ka inthlahrung ru deuh tawh a. Thawmhnaw te hi ka lei khat bawk a, duhthlan tur pawh ka hre lo. Ka nu zawk chuan min thlan sak zung zung a, mawi lah chu a hre em em mai a. Kan dawr luhna hmasa ber atangin ka nu chuan kan ken sen loh min thlan sak der tawh a. Nu, hetiang zat zat ka mamawh hleinem ka tih pawhin Hmeichhe tan chuan thawmhnaw leh incheihna neih hnem ve te ngai alawm. Inkhawm thawmhnaw te, awmhmun te, inchei deuhna te, heels leh pheikhawk a dang te pawh kan en ang, kan hah dawn te nia a lo ti phur sarh mai a, ka hnial ta bik lo. Thu awih takin ka zui ve zel a, min hak kual chhin tirna lamah pawh ka chau deuh der tawh a. Chawhnu lamah chuan thil ei turin dawr pakhatah chuan kan thu lut a. An menu ka en chuan a hming pawh ka la hriat ngai loh te an ni nawk hlawm mai a. Ka nu chuan eng lam nge an nih tih te min hrilh zung zung a, han thlan tur tak ngial pawh ka hre lo. Ka nu chu min thlan sak turin ka ti ta ringawt a. Kan titi dun mawlh mawlh reng a, ka nu chuan an chanchin te min hrilh bawk. I pa nen hian kan tleirawl lai innei kan ni a, fa kan awt ve thei em em a. Kan unaute leh kan thianten fa an han neih te khan neih ve kan chah zual a, kan tawngtai dun nasa thei khawp mai. Kan han in check up tir chuan fa ka lo nei thei lo tih kan hre chhuak a, ka rilru na em em a. Ka dam chhunga fa ka nei ve thei lo tur ka ngaihtuahin ka beidawng a, amah erawh chu i pa hi mi beidawng duh lo leh Pathian ṭih a ring tlat mi nia, beidawng lo turin min hrilh a. Pathian remruat hi kan hrethiam lo va, mahse kan rin loh lam daih pawhin min la chhang ngei ang. Tawngtaia dil hi i thlah lo teh ang min ti a. Tihian, kum fe a liam hnu, kum upat hnuah kan hriat miah loin kan fanu tur midang hnen atangin min pe ta nawlh mai a, kan lawm tak zet a ni, a ti siam siam a. A mittuite chu a rawn parawl chiam chiam a, tih vak dan ka thiam si lo va. A kut ka vawn sak ve ta ringawt. Kei pawh ka dilna te kha ka rin loh lam daihin min chhang a. Ka nu leh pa hmangaihna te ka dil ve laiin ka nu leh pa hnen atang ni lovin nu leh pa thar tha tak min pe ta zawk daih a. Min hmangaih ve tak tak dawn a ka hriat avangin kei pawn hmangaih ve tak tak a. Min hringtu te ni lo mah se danglamna awm miah lova nu leh pa anga en chu ka tum a ni. Kan ei zawh hnuin thawmhnaw dawrah bawk chuan kan lut leh a, ka nu chu la phur tha tak a ni. Kei erawh ka chau tawh a, haw mai ka duh tawh. Peih leh peih loin ka nu chu ka zui kual ve zel a, a kawh apiang chu tha ka lo tihsak vek tawh mai a ni. Thim dawn thleng chuan kan bazar a, ka pa in min lo hruai leh a, kan thil lei te Motor a a dah luh lai chuan a va tam em em ve a tih ka rin laiin in va la lei tlem ve a lo ti daih mai a. In kan thlen chuan Pipuiin kan thil lei te chu min lo lakpui zung zung a, Ngura pawn min lo lawm nasa mai. Ka nu hoin eirawng te chu kan bawl chhunzawm a, ka nun, I room hi eng rawngin nge kan tih ang? Rawng ngainat bik te i nei em? tiin min zawt a. A, han ngainat fal tak chu ka nei lo a, mahse rawng thim ai chuan eng lam deuh hi mawi ka ti thin a, thil hahdam thlak lam hi a kawk deuhin ka hria a tih chuan ka chhang a. Ni e tiraw, pink khi i inhmeh dawn lutuk a, naktukah i room kan chei mawi dawn nia tih pahin a phone a bih zawm leh rih a. Rawng hnawih tur te pawh rawn kal hma turin kan ti nge, tlai lamah chuan kan u leh naute ho an lo thleng khawm dawn a, Kan buai dawn em mai, a ti leh a. Chaw ei pawh kan peh zawm nghal mai a. Chaw kan ei kham chuan ka pa chuan paper bag hi min pe a. Ka thil pek che nih kha, han en teh i duh zawng a ni em? a lo ti a. Ka nu zawk hi a lo phur thiam thei khawp mai a. Han hawng thuai teh, a that hmel lutuk a lo ti a. Pipui leh ka nu chuan ka hawn hun chu an lo nghak ran a. Paper bag chhunga awm ka han lak chhuah chuan phone hi lo ni a. Mahni pualin vawi khat mah phone ka la nei ve ngai lo. Ka u khan a mamawh zawk an tih thin avang khan pahnih leina nei ve hek lo chu ka u zawk khan a nei thin. Ka en chian chuan iPhone a lo ni a. iPhone hi mi ten a tha an tih thu leh a man a to a, mi hausa neih chi an tih chu ka lo hre ve tawh. Mahse a thatna leh enge a nih chiah ka hre ve chuang lo va, mi hausa te chauh neih phak a ka lo dah thin kha keimah puala ka phone a lo ni ve ta reng a. Ka lawm lutuk chuan ka pa chu ka en a, Ka lawm i aw pa, ka ti sap a. Ka nun inthlak danglam nasa lutuk chu ka hnuk teh ulh a, ka nun min lo kuah leh rih. Ka pa bawk chuan, Kan fanu chuan kan phak ang tawk thil tha tinreng a nei tur alawm a lo ti leh a. Ka chunga hetiang rilru pu hi ka la tawng ngai lo va, tum loh deuhin ka mittui lo tla zung zung a. Nu, pa, ka lawm e, ka lawm takzet ka ti mawlh mawlh a. Ka nuin ka hnungzang min lo chul sak heuh heuh bawk. Ka phone tharah chuan siam ngai lai lai te chu min siam sak zung zung a, hmanna tur em em pawh ka neiin ka inhre lo. Ka nu leh ka pa number chu ka save hmasa ber a, Pipui number chu ka save ve leh a, a bak chu number save tur pawh ka hre chuang lo. Ka inbual zawh hnu chuan ka room thlang lam balcony ah chuan ka thu rih a, thli thaw heuh heuh a, van lam ka thlir chuan arsi an lo de tuar a. A thla lah chu a mawi em em bawk a, ka phone chu phawrhin thla te kan la vel a, hmuhnawm ka ti khawp mai. Ka nu leh pa te khan vawi khat pawh mi lo ngaihven miah lo chu a ni si tih chu ka rilru a rawn lang zawk a. Ni e, thu tawp kan siam tawh a, ka nu leh pa ni tawh lovin ka hmelhriat loh ni tawh zawk sela, ka nun tharah hian cheng ila, hun kal tawh theihnghilh chu tha ka ti a. Pathianin ka tana rem a ruat pawm thiam vek hi tha ka ti mai a, pawm thiam zel chu ka tum bawk. A tlai deuh tawh avangin khumah chuan muin ka hriat loh karin ka lo muhil ta daih a. Zing dar nga velah chuan ka harh a, ka thawh thin dan pangngai a ni a. Inphih faiin pawn lamah te chuan ka tei kual vel a, Nguran min lo zui bawk. Ui lian tha chi tak a ni a, hre lo tan chuan hlauhawm tham ve tak tur a ni. Kan han in um kual vel a, tawng lah chu hre em em mai a. Rei fe kan infiam hnuah chuan inchhung lamah lutin chawhmeh siam tur te ka en kual vel a, chawhmeh siam tur chu tam tak a ni. Sa pawh duh thlan tur a awm vek bawk. Eirawngbawl hi ka tih than a niin nuam ka ti bawk a, siam tur a awm that phei hi chuan a nuam lehzual. Arsa leh thlai hring te chu la chhuakin ka siam tur ho dawhkanah ka dah chhuak a, Thawnthu ka play a, ngaihthlak pah chuan ka che mawlh mawlh a. Rei vak lo hnuah Pipuii pawh rawn tho chhuakin choka lam chu rawn pan nghal a. Eirawng ka lo bawl a hmuh chuan mak ti hmel leh inthlahrung hmel tak hian a rawn tlan phei a. Engah nge hetiang te i lo tih a? Ka lo ti mai dawn alawm. Vawiin chu ka tho tlai deuh a nih hi a, khawi khawi, keiman kan ti teh ang. A tih chuan ka fian ken lai chu min laksak a tum nghal rawk rawk a. Eirawng chu keiman ka bawl ang. Eirawng bawl hi nuam ka tia lawm. Bakah ka tho hma thei lutuk a tih tur awm si lo va, eirawng chu ka lo bawl mai ang ka lo ti lui ve tlat bawk si. A, chuti nih leh. Han bawl phawt mai teh. Pawn lamah pangpar tui te ka lo va peng e. Ngura, lo kal rawh. Pawnah i va kal dun teh ang, a ti a. Ngura nen chuan pawn lamah a inzui chhuak ta daih a. Eirawng ka bawl zawh dawn lamah chuan ka nu leh ka pa pawn lo tho a, thingpui ka lo thlit nghal thuai thuai. Ka nu chuan, Aw, Bawbawi, i pipui awm lo vem ni? Engah nge eirawng te i lo bawl a? I va tho hma awm reng reng ve, a ti a. Ka tho hma chang lutuk a, ka mu rei hlei thei lo. Bakah eirawng bawl hi nuam ka tia, ka hman phawt chuan keimah hian eirawng bawl hi ka duh thin a. Pipui chu pawn lamah pangpar tui ka lo va pe nge tih nih kha ka ti a, ka pa zawk chuan, Fanu neih meuh chuan tih tur pawh i nei tawh dawn lo mai a, tiin ka nu fiam a, an nui dun hawk khawp mai. Chu kan ei kham hnu lawkah chuan ka room rawng hnawih tur te pawh an rawn thleng a, rawng hnawih tur lai a zau lo bawk a, tlai lam kan buai deuh dawn avang chuan kan ti nghal zung zung a. Pipui chu tlai lam chawhmeh tur leiin a chhuak a, keini ka nu nen ka room rawng hnawih kan lo enpui a, bang zawng zawng te chu a sen no chhuak vek a, an rawng hman a tha niang a ro nghal zel mai bawk si. A chei thiam kan koh bawk avangin min chei sak nghal vek a, ka puan sin tur leh bedsheet te lukham te chu ka nuin a sen no vek a thlan avangin a sen no deuh vek chu kan hmang a, ka thawmhnaw te chu rem tha hlawmin A nih tur ang a nih hnu chuan mawi ka ti kher mai. Hah takin haw ila, ka room ah hian lutin khumah mu ila, ka room awm dan leh rawng te ka khum te chuan min ti hahdam sawng sawng theiin ka ring. Kan zawh fel hnu chuan tlai lam atan kan inbuatsaih leh nghal a, chawhmeh chi hrang hrang kan siam a, dawhkan pakhatah chuan kan chhawp zel a, mahni a duh tawka insuah turin kan buatsaih a. Dawhkan lehlamah chuan thei chi hrang hrang ei mai theiin kan zai sa vek a, kan hung bawk. In tur chi hrang hrang chu dawhkanah kan chhawp bawk a, duh tan mahnia inban vek theih turin kan dah a. Hmeichhe pathum kan awm bawk a, chet pawh a ziaawm khawp mai. Ka nu chuan, Intifai tawng u aw, an lo thleng khawm dawn tawh ang. Bawbawih, nimina kan lei kawrfual kha ha rawh aw, i inhmeh dawn lutuk a tih chuan ka lu ka lo bu nghat nghat a. Kan intihfai a kan hman fel deuh hnuah chuan an lo thleng khawm ta ṭak ṭak a, ka nu chu ka bulah awm zelin, Keini hi unau pathum kan ni a, i pa tih unau hi pahnih chauh an ni a, i pa nu hi a la dam a, i pu erawh chu a boral tawh thung a, i pa nau hi mipa a ni a, fapa pahnih nei a, i pi te nen an cheng ho. Kei pawh hi kan unau zing upa ber ka ni a, kan unau hi hmeichhia vek kan ni bawk. Ka nau chiah hian fanu pakhat a nei a, kan te ber hian fanu pakhat leh fapa pakhat a nei a. A pasalin a boral san tawh a, an nufa hoin kan inpuiah sawn an cheng a, ka nu leh pa erawhin min boral san ve ve tawh. I unaute ho nen chuan in la inkawm ngeih dawn lutuk, in inrual khat hlawm dawn si a, i bo lutuk loh nan ka hrilh lawk thuak thuak che nih chu. Nakinah ai chiangin kan la sawi tha leh vek dawn tho a nia ti a. A lo thleng teh apiang nen chuan kan han inchibai zel a. An thlen kim tawh hnuah chuan thu hovin ka pa chuan thu sawi a, Hei, vawiin nia chhungkaw inhmuhkhawm te kan han nei leh thei a, mahni buai buaia kan buai avang hian inhmuhkhawm te hi har thin khawp a. Chhungkaw inhmuhkhawm mai bakah kan fanu thar inhmelhriat tirna te, Pathian hnena lawmthu sawi hona te ni pah bawk se kan ti a ni, a han ti dap dap a. Kan intawn dan te chu a tul a tih ang chin chu an sawi lang bawk a. Bawbawih, ka bulah hian lo thu teh le. Hei hi i pi Rawi a ni a, pi tiin i ko vang, ka nu nih hi. Hei hi i pate Mawipuia a ni a, ka nau chiah leh ka unau neih chhun a ni a, a bula mi hi a nupui, i nute Zami aw. An ni saw i pate Mawipuia leh i nute Zami te fapa Sawmpuia leh Sawmkima te ni a, Sawmpuia hi upa zawk a, U Sawmpui tiin i ko thei ang a. Sawmkima nen erawh in inrual vel awm e. He lama mi hi i nute Mara mi i nunau chiah a ni a, a bula mi hi a pasal. Hei hi an fanu neih chhun Kimte i a nih hi, U Kimte tiin i ko dawn nia. Hei ve thung hi i nute unau zinga a te ber i nute Siami ni a, an ni saw fanu leh fapa te ni a, Lily i leh Andrew te. Lily nen hian in inrual khat vel anga, Andrew erawh a la nau hret ang tiin min kawhhmuh zung zung a. Ani hi Eliana khawngaihsang i ni a, Bawbawih tiin in ka vang a, in unau nu thar a ni e, a ti nghal bawk. Khawpui a awm tih takah an hmelthain an vun a nung sar hlawm a, an changkang tih hai rual a ni lo. Lily chuan mi rawn panin, Haw u, Bawbawih room ah phei ang, engtin nge an chei va en ang u, Numanin kan chei nalh lutuk a tia a lo ti a, ka nu chuan, Ni e, va en teh u, tha deuh khan va inkawm ula, dawhkana thei chu keng phei rawh u a lo ti bawk a. Keini ho zawng chu thei kengin room ah kan phei ta hlawm a, kan lut chiah chu Ugim tein, Ehe, a va han mawi em em ve, hetiang hian alawm ka duh ve, A rawng chu inthlang thiam khawp mai a ti a, khumah chuan a thu nghal a. Lily chuan perfume ho chu a en a, Ui, hei hi lawm ka perfume duh chu, lo en teh u Kimte, a rim tui zia hi, a bawm lah hi mawi si, a to lutuk a ka lei ngam lova tiin a lo nui hak hak a, U Kimte lah chuan, Nang lah hi perfume ti reng mai, perfume hi i at chilh a tih pah hian Lily thil ken chu lo enpui ve a. Bawbawih, min pe daih la, nang chu numuanin a lei leh mai ang che, a lo ti. Chu perfume chu engtianga hlu leh to nge a nih pawh ka hrethiam ve chiah lo va, Lily bawk chuan, Hawi, ka duh lutuk. Bawbawih, min pek ngei ngei a ngai. Designer perfume a nia, ka duh bawk si. Ka nu in tul lo a ti leh dawn bawk si. Aw, min pe mai rawh, a tih sek sek takah chuan, Aw le, i duh leh nei rawh, ka lo ti ve mai a. Hawi, i fel zia hi. Kan inei lo len hunah i duh duh i lo la ve dawn nia tih pahin perfume chu a hnim deuh chek a, Andrew chuan, U, mi i duh duh hi thil thil thin suh a lo ti a, kan nui deuh hak a. Mi a nih loh hi, kan unau nu nih hi i a emai tih pahin a melh rum a. U Sawmpuia chuan, Bawbawih, eng nge tih zawm zel i tum a? a lo ti a. Ka nu leh ka pa te hnathawhna hmunah college ka kal ang tiin ka lo chhang a. Lily bawk chuan, A ngai lo, heta awm rawh, duh leh kan inah i lo awm daih ang a, college kan kal rual thei dawn alawm, Sawmkima te nen kan pathumin. Awi, thingtlang chu nuam dawn lo, a lo ti bawrh bawrh a. U Kimte'n a lo khawng deuh fawk a. Ih, thingtlang mi ka hmu si tihna pawh a ni chuang lo va, a rawn ti bah deuh nuai a, ka lo nui a. A ho lutuk, ka lo ti ve vat. Thingtlang mi ka nih thin avangin a inthlahrung leh a ni. U Kimtei chuan, Thawmhnaw dawr ka nei a, naktukah lo leng rawh aw, ka thawmhnaw zawrh te kan en dun dawn nia, a lo ti a. Lily bawk chuan, Naktukah va kal dun ila, a lo ti leh a, U Kimtein, Nang chu ka sawm ve lo che, a lo ti a, kan nui leh hawk hawk hlawm. Sawmkiman, Ju, 12 i zawh hunah chuan kan college ah chuan em ni lo kal vei tum ta ka lo ti a. Ka la hre lo, kei chu hmun danga awm daih te ka duh a, bakah a u awm ve dawn a, ka peih vak lo, a ti a. Lily chuan a lo khawng leh fawk tawh. U Sawmpuian, Hman tlan lai a ni bawk a, naktuk chu Kimtei dawrin kalh zawhah dinner ei turin ka dawrah lo phei ve nghal ula, Bawbawi pualin ka lo treat vek dawn cheu nia lo ti a. Awle, ka nu ten an phal dawn em ka lo rawn ve phawt ang a, ka ti dek dek chu Lily bawk chuan, Phal sa, lungai suh, dil buai pawh ngai lovang a lo ti zung zung a. An bula awm chu hlimawm ka ti a, unau neih pawh a nuam tih ka hrechhuak hian ka hria. Ka nu kawngkharah rawn takin, Chaw ei tawng ule a rawn ti a, kan tho nghal sang sang. Chaw kan ei lai pawh chuan kan la ti ti reng a. Pate Mawipui nupui Hnute Zami chuan ka hman ve leh a leng turin min sawm nasa khawp mai a, len ve ngei ngei a ngaih chu ka ring a ni. Chaw kan ei kham hnu chuan naktuk a inhmu turin kan intiam hlawm a, chhungkaw group leh kan unau bikah te chuan min add nghal a, number te kan in save sak nghal bawk a. Ka pian tir ata ka hlim ber tum a ni ngei ang. Tiang chhungkua ka nei tawh a, thil dang ka mamawh leh chuan tur hi ka hre lo reng reng. An haw tur chu pawn thleng kan thlah a, kan inmang tha ta hlawm a, Lily in, Naktuk kha aw, a lo la ti tawk tawk bawk. Inchhung kan luh leh chuan ka nu leh pa te nen kan ti ti a, nuam ka tih leh tih loh te min zawt a, nuam ka tih thuin ka chhang a. Naktuk a chhuah kan tum dan te chu ka sawi a, anni chuan, E, va chhuak ho teh u khai. Unau inpawhna te pawh ni zel a, a tha khawp ang. Mi dang dang aiin unau te nena inkawm hi a tha zawk khawp mai an lo ti ve a. Zan a tlai deuh tawh vangin kan inmutsan ta a. Awle, zan khatnaah chuan ka nichinah khan duh tawk phut ila, bul tan chauh mai ila. Naktuk hi Pathian-i a nih angin ka serh leng a, Pathian zar kan dam chuan kar thar lamah rawn chhunzawm leh ka tum anga min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Inzavaiin zanin atan chuan muttui leh vek phawt u le.